chỉ bay lệ vek kule zo forex trader channel la lâu lom le cheu chuan i voina chuan market thlir ho na la wan soi lo ve thung a kan ti tur ber chu kan zero no ni chu mo enge fair value gap ti ama ka channel en thin le ka market thlir ho na en thin en thin ho kha kha chuan in hrianga fair value gap ti ka soi zia chuan chu chum te pahnih chu kan enang chumi fair value gap ka soi thin chu enge ni te rai kan enang fair value gap ti om zia chu om zia chuan price buyer le seller an awm ta khammi buyer le seller gap buyer le seller gap om zia chuan kan hmu hian hemi hi bullish fair value gap an ta hemi kan deli hemi om zia chu hemi a hian buyer san tak zo aggressive buyer a awm a mo price hian push chho zel a bei sei tina ani mai chumi choi fi zo ka soi dan te hria te pawh nong ma se chu chu fair value gap le breakaway gap tuna zon breakaway chumi chu breakaway gap chu kan hmu hian hei hi breakaway gap ani mo a chan chu kan trade let lawa kan chho lawa chuwang chuan price hi tuna hian ethereum hi hian kan inanga aron trade let le thak le ngot kha a be se yom to lo ni mo price a chho zel du chuan chuwang chuan tuna kan hmuang hian breakaway gap ani ta ngatinge breakaway gap intina tuna ethereum daily lo an chuan daily fair value gap a entry lo chang ngar time is thei tai chu chu fair value gap a lo ta changa a chawang te ka ti thin ta chu chu breakaway gap le fair value gap kan hria thiam ngai dan ta hi breakaway gap ani kan ti ta chu chu enge ni na chan kan in don ta right ta kan hmuang hian heta fair value tho ni hei poi mo hemi chu order block an ta heng ho te poi kan soi lenga ase chu chu chumi tel lo i o saming na soyang tuna hian hemi daily fair value gap a create ta ni tro daily fair value gap a create na chunga hian engtinge lower time frame a om kan ina hi daily fair value gap a aron trade thak kan be se na khan ta 4 hour time frame a nge kan nei 4 hour time frame fair value gap dang bullish fair value gap kan nei ve tho hei kan 4 hour bullish fair value gap ani om zia chuan heta daily fair value gap kan nei ta tro kan daily fair value gap aron touch lo mo kan lo chang ngar thai kan price aron chuwa kan lo chang ve ngar si kan chang le si lo ngati khati nga thlen chan kha kan soi do na chuan om zia chuan fair value gap om zia chu ne kan soi thuk tok to chuan a thlen chan kan soyang 4 hour hen kan hmu chuan ta hian 3 consecutive candles fair value gap anei ta fair value gap aron touch chi hian kan hmu hian 4 hour fair value gap atanga respect ani tro chuan 4 hour fair value hian a hold don ti engtin nge hriat ti zona khom le thei ta om je chuan enga tinge daily a hian aron chuk lawang mo daily a hian nga tinge aron chuk lawanga nga tinge 4 hour fair value gap hian a hold nga tinge 1 hour a po bullish fair value gap po nga ti 1 hour a mi hian a hold lo ti zona ha om thei ta chu chu ol samsung in soi fian tuwang time frame alignment hemi poi lo screenshot leo la i forex mai ni lo market zong zong a poi mo ber eh 1 month 1 month ania chuan 1 month daily 1 hour 5 minute hemi hi time frame entinan 1 month monthly time frame i PDRA muta intina monthly time frame fair value gap entry tu nai lo nei ta i entry na izon na tur chu 1 day mo daily 1 hour 1 hour support resistance i hua entry isiam tu na khong e 1 hour ni lo confirmation lower time frame 5 minute ai zong chu tiang je chuan hemi poi simple tram le ngan ziak le
1 week mita se 4 hour 15 1 minute kasi type 3 do lo me hemde pan hi 4 hour 25 minute ka ti pan ni mi lo shati muna 15 to zo wa he mo 1 month 1 daily 1 hour 5 minute 1 week 4 hour 15 minute and 1 minute hei ka tei du thin dan en ta ni chuan hemi 4 hour value ka pian a hold don ting te kan hriat thei chuan enge hei kan step mo 4 hour kan nei 4 hour zo enge kan nei 15 15 a 15 minute a kan en le a mo hemi 4 hour fair value ke pa hian ka tei du ta ni Indian buy scenario ka zonga ka buy du zon 4 hour fair value ke patang han buy opportunity ka zonga kan hmu hian daily fair value ke zo hi chu lo ta bo tai la kan hmu hian 15 minute a hian a ron ta chian ni enge kan nei kan hmu hian fair value gap nen aron first ta cha kan hmu hian rejection to rule du kan hmu kan nei tro second ta cha enge kan nei 15 minute fair value gap nen aron chuka 15 minute fair value gap hi a respect law mo om zia chuan chumi chuan first sign of bullish min hu chu confirmation a tok em tok law chuan enge dang kan nei le ta short term high siam a tro om je don lower low siam a lower high siam non lower low siam lo wa mo bullish scenario min hu hal pot chuan kan huang hian bearish fair value gap hi a respect lo wa bullish ne sa so a tro chuan chuan enge min hu le kan je don chumi a chuan 15 minute a hian kan en chuan hemi high a break le ta ni hemi high a break hian ta fair value gap kan nei a ta fair value gap kan nei a tro fair value gap pani nei chumi na min ni kai chu hemi 4 hour fair value gap hian a hold ti min hmu tir ha pot ta ni hemi 4 hour fair value gap hian a hold ta hemi kan push chho don don hemi 4 hour fair value gap atang hian price push higher kan bei sei thei ti na ni chu chu kan hi han en taira engtinge entry kan siam ang ti khawm le thei ta entry hi chu a subjective tu tuka tuna ka thil soi zo zong ha chu objective angin la ora om zia chuan khami yang kha theng nge se mutin mudu chu mi no chuan in entry da du dan chuan thang thei mo far sa chuan enge entry theina tur kan nei ta bullish fair value gap kan entry thei ta tro ta bullish fair value gap entry theia hi SL swing low ani chuan target kha chu i du mo 1:2 I hate this shit first value gap fair value gap by entry theia target 1:2 simple 1:2 chuan entry na thei dang ha in nei le bokani first value gap by entry theia chuan hemi ha ya po hian ni entry thei mo kha chu in du da ni mai hemi ha ya po entry thei chuan enge dang ila entry thei na heta fair value gap dang kan ne ta order block kan nei le bo kan mu hian this is order block mo order block dang kan nei le ha hemi fair value gap a po ila entry le the hemi order block a po entry theia chumi ya chuan enge ka entry ang ka buai ang ti in englo vak lo nan thil pakhat ol sam deuh ka suggest ve le me chunga kan hmu hian tuna point order block a ron touch ani mase I trade a pianga order block a ron touch I nga chuan trade mi sin ei thin ang mo a chang chuan tuna point hian hemi fair value ka hian push chho thut thei kha chu engma market condition kan se lo ta inge thleng tu kan se lo ta trade a tel ngei du chuan trade tel nge du chuan first fair value ke pa po hian lala ma se stop loss a zaw nga drawdown te I phalanga ya mo chuan simple a chuan swing low to swing high hi lai la mo swing low to swing high kan la 50% oh, candle lang kan la swing low to swing high kan la kan soi tong khan premium a buy kan du chung lo lower time frame a po discount china enge PDRA kan nei 15 hnuai lama order block mo fair value gap a chung hre ta oma ani zon 50 price hi discount hi ron thlen le na chan sa sang ani ani zon fair value gap a po entry CM thai swing loi ko waranga
1:2 1:2 chu hai heta equal hai liquidity kan ti equal hai liquidity poi video ron siam utung ma se fair value gap tuna jo kan soi phoda mo heta in first target ania second target 1:2 1:3 kha kha chu a subjective to ka ti kha mani trading style le kan du da na zere kha kha fair value gap le time kan man kop dan tur mo hi poi mo tuna hian 15 minute ah hian bullishness ka zonga ka entry ngotlo enge ka entry na chan forward fair value gap ani wangin chu chu kan hriat thiam ai chuan i example dang bearish lama kan en leang chan chu example kha kha chu price voi khat om dan nia te poi lo ti thei ta ma se example dang bearish a kan enanga ta hian AUD USD hian nal tak me ma kan hmu hian Australian dollar versus US dollar a hian enge kan nei first and foremost enge kan nei weekly fair value gap kan nei chiang ni tro a chiang to ni hei weekly fair value gap kan nei chu chu tun kara kan ron trade chho le ngal ta ni weekly fair value gap kan nei chuan enge ta hian engtin nge ta hian nge ka sayang entry is on le don mo hemi kan be sei thei ber chu fair value gap ta cha sales kan be sei le thei ta chu ta chu engtin entry sonang ka soin khan weekly to 4 hourly kan muang hian 4 hour lia chuan price hi kan mu hian nichina nichina 4 hour le 15 na thleng ang khan tian I engma a thleng thap thap lo mo ka soyom je in hrethiam em hrethiam lo mai thea ka soyom je bera chuan nichina 15 minute a kha chuan 15 minute a kha chuan ouch mo I 15 minute a kha chuan draw price a push ya a high a break le a pull back a push high le kha kha 15 minute a kan hmu ni ta chu kan hmu ve lo forward a hian kan hmu ve lo he fair value gap po create lo boka chu tiang a chuan enge kan ti thei kan ti chuan I time frame in align lo khan a chan chu kan hmu hian forward a hian hemi hi en taila sharp turn ani tro kan hmu hian candle pakhat bullish stock in han chawa kan hmu hian sell off kan nei ngal ta tianga oma chuan PD array kan la nei lo zui forward a PD array kan nei lo chuan time frame pakhat a chuk thlak le poi lo ngo time frame pakhatin an chuk thla le a chuan enge 1 hour a hian a chiang tu ani enge kan nei 1 hour a ta sell side imbalance kan nei ta fair value gap mo heta first ta chu kan nei ama se first ta cha hian te sell off kan nei hai lo a chan chu Tuesday a CPI kan nei mi wa mo market ti cha tu ber chu chu news poi mo le na ta ni simple lu tuk ta po fair value gap in entry hal thaya stop loss swing high indu le ka soi tong khan demand in entry thaya mo ma se enge ta chuan in ti le thai 50% chunglam PD array du ai entry siam thai fair value gap hi tuna chuan aum thaber ani fair value gap entry siam ta la stop loss swing high enge risk to reward 1:2 risk to reward 1:2 risk to reward po target la mo kan hmu hian CPI ni CPI anga fa I a phaizuan mo swing loi target thei swing loi target chuan zai profit don 5 a kha kha ai ka soi om zia le ka soi tum ber chu fair value gap I man tangkai thiam theina tu hey kan hmu hian CPI week kan ye boka chuan ta 1 hour a clear bearish fair value gap kan nei a 4 hour a chuan engma kan nei lo mo 4 hour a hian fair value gap dang chu siam se 1 hour a hi zona respect zo ang ba se enge enga kan ti weekly a kanon kala tro weekly a kanon kala chuan weekly a kanon kala weekly a kanon kalta chuan 4 hour a hourly hourly a ti khan entry om ta chuan pakhat le bok chu weekly 4 hour le 15 minute weekly 4 hour le 15 minute kan soi thin ta chu ta chuan 4 hour rai hmu lo chuan 15 minute a poi len thei chuan chu 15 minute a confirmation enge min an soi thin
chu supply and demand lo chhuat dan te pawh an ti ve khang lang tai la kan hmung hian sell off kan nei atro hai liquidity in build up vek liquidity pawh fair value gap a hriat chuan liquidity pawh mi lo mala ishe thi amang bo liquidity ma se apoi mo bera chuan kan hmung hian ei liquidity vek chan chu equal high deuh thaw siama mo price te tak tak loin chu ho heta chu mi om je chu stop loss henga hian stop loss om khom ti na nia om je chu hemi ya hian heta sale diran heta sale te lo la ta se heta sale ho ka stop loss hemi an da ti na nia khang ho stop loss zong zong kha market in a ron la chu a chuan price a du na zoi na move thi ông giờ chuan kan stop loss si liquidity ti na chu ni mai mo I buy order po liquidity ni liquidity om je ber chu order rom kho mai ta chu price na che non zon order rom khom hi ron la thin ta ni tuna po kan bunga ta tuna po kan hmu hian price a chuk don reng mo nga tinge chuk ma lo chan chu big sellers aggressive to ga price tinga mu pop thei tu tur sell an om lo thin wa ngai ta liquidity om ta kan hmu hian nga tinge news a te ei ni news alo chuak ta news alo chuak nga te kan bel chunga lian pu poma ale zonga kal le thin hei heta chuna tammi alo kan del hi tel tuk 3 pips vel wang ani lo ngat nge khatinga kal thin chuan liquidity om hnem to lo chuan di han I buyer how kha di han an out tir vek phoda chunam akal du na wa kal thin da ni chu liquidity I hriat thiam chuan tunai na pui don che chan chu hai liquidity hi tain om ta liquidity omiti hriat chuan liquidity chunga I sell or dari da thei mo price hi chei sawang ta fair value ge palom zui chumi de pahnih chu an mai ka simple lu tuk chuan khami fair value ge mang khan I tuna dxy analysis kan tia kan hmung hian dxy a rejection om kan tia ka soi a in hre thina nga dxy a monthly tang hian kan push thlak thei ka bei sei ka tia ka soi thin ta ma se tuna hian enge kan nei monthly fair value gap hi kan siak pada hey monthly fair value gap kan nei ni kan price monthly a enge kan bei sei non chuan price sell off kan bei sei non monthly tang hian enge ka soi monthly to daily mo ama ka time frame eng lo ha daily oh kian kian ti lok ten kan siak le to ang lo hre thiam ula line hi hei kan monthly fair value gap chunga kan om ta chuan daily a enge kan bei sei tu ka ti chuan daily a monthly a ron ta chian fair value gap tha kan hmu chuan sale opportunity hemi lo thleng kan target na chan som ma ti ma se enge kan min hmu tir mo bullishness min la hmu tuna hian bearish fair value gap kan hmu thalo chuan chuan hem tiang ang price tiang correction price mo hemi consolidation price ai don trading avoid mai ha tha kan chu I du I mu don lo wa ma se video ma sa ka soyang thawin weekly hian le taila weekly a fair value gap kan nei atro ka tia weekly fair value gap kan on touch renga weekly fair value gap hemi a point enge soi le thai kan nei weekly fair value gap kan touch nai lo an nang lo weekly and 4 hour weekly and 4 hour kan hmu hian weekly fair value gap kan on touch ta ni a sell side a buy opportunity ang zong pon monthly a ma se ka trade ka la mi lo matinge heavy buy opportunity ta in kalak la on don monthly ne monthly fair value gap a kan oma CPI ni boka kha ba khan I khoi zok po thil la thleng thei ve ni wangin thil la thleng thei ve ani wain enga ma trade kala lo ta ni chuan chuan CPI na ti tu ti se chumi follow chuan trade kala ang ka tia kan huang hian weekly a po chu tiang tho ni weekly fair value gap aron ta chatro monday a chuan enge min pe weekly fair value gap aron ta nuwa enge min pe 4 hour a fair value gap aron siam le mo bullish fair value gap aron siam enge kan ti thai simple simple de indu chuan fair value gap entry buy opportunity mo target 1:2 khami kha ani le hal thai mai ta chuan analysis chu tuna
ta daily fair value gap a thara create dona chuan kan soi zo zo ang min second som pani chenga nei to chu eng tin nge kan in ang ni chuan forward fair value gap a 15 om chuan bullishness kan in changa ani lo chuan i daily ya kan in ang bye bye u bye